Keimah thingtlang pa, ziaktu Darrokima, kan khuaah lo zin rawh. Hmanlai chuan kan khua chu Mizoram khawpui ber pathumna a ni ve thin a, mahse chu chu rambuai hmalam thil kha a ni. Kan khua chu khaw nuam tak a nih avangin i lo zin dawn chuan i helhhawlh nasa hle mai thei a ni. Tlang mawi em emin a chawi vel. Boruak thiang leh hmun thengthaw nuam taka awm a nih bakah sap ho kut chhuak in nalh tak tak te hmuh tur a la awm a, chuvangin lo zin chu i chak hle tur a ngaih a ni. I lo zin dawn tak tak a nih chuan nangman motor i nei a nih pawhin i motor chu dah tha mai la, Ngaizel atangin sumo in emaw bus in emaw lo kal zawk la, zin kawng hlimawm tak i rawn hman phei ngei ka beisei. Thal khaw ro lai ai chuan fur ruah tui tam lai ngeiin lo zin ta la, kalkawngah ringawt pawh i la hriat ngai reng reng loh thil tam tak i rawn tawng phei ang a, thian tha tak tak pawh i rawn chhar phei teuh mai ang. Ngaizel atanga in lo chhuah hnu minute 20 velah Melnga ruam in rawn lut ang a, a hlimawm dawn tan vel tih i la rawn hre lo mai thei. In hma lama chirh diak kawi zui mai vawk bual emaw i tih kha vawk bual ni lovin kan khaw kawng a nih kha, Sialsuk kawng. Tlangval i nih a, i bula thu chu nula hmeltha tak a nih bawk chuan kan khaw kawng chu nuam i tih hle ka ring. Kawng mam lai a awm ve zeuh zeuh ang a, i nula thutpui kha huat hleih theih si lovin i va nek deuh salh salh thin ang a, ani pawhin a rawn nek ve tho vang che. Hmun thenkhatah chuan i ban kha a rawn vuan chang chang thin ang a, chu chu kan khaw kawng nawm ve em em na pakhat chu a ni. Nula thutpui te an dawih poh leh a nuam ting a ni mai. Aibawk in rawn pel phei ang a, a la nuam dawn chauh. Hmun thenkhatah chuan a diak a diak mangkheng, motor kalna awm pawh ni lo khawp a chiau a lo awm ang a. Khatiang hunah chiah khan alawm kan khua a zin chu man hla i tih leh pek tur chu ni. I chuanna motor kha a tang ngei ngei tur a ngaih a ni a, mipa zawng zawng chu in chhuk vek ang a, motor kha in nam ang. A chhuak thei lawk lo ngei ang a, chho zawngin in han nam vak ang a, a chang leh chhuk zawng ten in han nam leh vak thin ang a, hetiang nikhua hian inti fing deuh deuh, thil inti hre tak tak, mahni thu duh em em mai pathum vel chuang ve se, an remhriat dan in ang lo ngei bawk se a nuam zual thin. Chuan, thlansa phul kaiin in han nam tawn vel ang a, in beidawng lek lek tawh tih ah khan in han nam chhuak hlawl ang a, in au dar dar ang a, a hma a la inhmelhriat ngai hlei lo te pawh kha lawm avangin in han inbeng thawr thawr ang a, nuam i ti ngawt ang. Thian siamna a ni bawk. Taksa sawi zawina a ni bawk, hlimawm bawk si, man hla tak a ni. Chutianga vawi thum vel in tih chuan motor a chuang zawng zawng chu in inhmelhriat tha viau tawhin ka ring. Thui pawh in tlan leh hmain kawng sirah thlam te tak te te in hmu ang a, thlam kawtah chuan dawhkanah thlai chi hrang hrang leh thei, balhla, Theihai la khuih leh rawtuai thlengin an lo chhawp chhuak ang a, a man zat an tar thliah thliah ang. I lei duh chuan a sira bur ung tak an hunah khan pawisa chu i dah mai dawn nia. Hlauthawng suh a bo lovang. Hetiang a ti thin lo neitu pakhat chu ka zawt tawh a. A bo ngai miah loh thu min hrilh tawh. Thlam bangah chuan uluk fahran lova ziah tih hriat rengin No shopkeeper but you tih meihawlin a lo inziak ang a, a kut ziak chu mawi ti fahran lo mai thei. Mahse, Aizawl khawpui chhunga rawng mawi tak tak a ziak ziak thiam bik ten thu tha pui pui an ziah ai te hi chuan kei chuan en chet dawl ka ti zawk a. Meihawl a ziah mai mai mah ni se, mawi tiin ka chhiar nawn fo thin a, ka chhiar ning thei ngai lo. Hmun thenkhatah chuan kawngpui khat pungin tui a lo tling luah vang a, i muthlu lai i rawn harh thut a, chu laia in lo tlan mek a nih phei chuan lawngah i chuang ta emaw i ti mai thei a ni. Mahse lawngah i chuang lo va, Sialsuk kawngah motor-ah ngei i chuang tih i hre nawn leh dawn nia. Hlauh tur pawh a awm lo, i chuanna motor khalhtu khan chung laia tuitling te chu a thuk lam leh a khuar dan chin a hre chiang em em a. Chuvangin thlamuang takin chuang ve miah miah ringawt mai rawh. In rawn kal zel ang a, lung lakna hmun kuari in rawn thleng ang a, midum ho lung la i hmu ang. An zawna in tlan lai chuan an lo thlir thap ang chung a, Tape han ti teh, nang aia pawl zawk fe in hlim hmel takin an lo chhawn nghal var mai ang che. Mahse, khang midum ho kha nuih zat ngawt suh aw, Mizo thalaite thawh peih loh thawktute an nih kha. I chipui thalai tam tak ten hnathawh tum miah lova an in ei ruih a, an in chiu ruih bur bur lai leh chhungte thawh chhuah ringa eng ngawl ngawl emaw an lo vei ve ringawt lai hian khang midum ho kha chuan zak miah lovin lung an la a, sum an thawk chhuak asin. Pawisa thawh chhuah nan hian hna hniam lua a awm lo tih hriain thahnem ngai takin lung an ver a, an chhu phel a, an chhun keh rem rum mai a ni. Kan tlangval thenkhat engmah ni si lova hna thawh zak ve ringawt, neih nei si lova thawk chhuak peih bawk si lo, lehkha zir peih si lova nu leh pa te bum dan ringawt ngaihtuah chhuak thiam te ai hi chuan changkang zawkin i hre ve tho mai thei. Tlawmngai pawl hrang hrang leh ram tana thawktuten hnam dang hnawhchhuah te an han buaipui viau thin a, a tha na meuh mai. Mahse hnam dang aia hnawhchhuah hmasak ngai hi nula leh tlangval kan ngah khawpin ka hria. Zoram ti hmelhemtu tangkaina neih chu sawi loh hnawk sak em em mai hi leilung fate zingah ngei hian sang tam tak an awm a. Hnam dang kan hnawhchhuah rual hian heng ho hi dawr zawn khat lek lek pawhin hnawt chhuak tel ve ta ziah ila a that phian te ka ring deuh rum rum thin. Thil dangah kan pakai thui lutuk ta, kan thil sawi lai mekah khan i let leh tawh teh ang. Chu kuari in pelh chuan kawng pawh a lo that ve deuh hlek tawh i beisei a ni thei. Mahse, i beiseina chu a thlawn mai a ni ang. Kawng sira sawhthing tawih chhe lam tawh lo intiang vum ther thur te pawh in rawn hmu ang a. Khang sawhthing te khan neitu chu an nei ve bawk asin. Khatia kawngkama lo awm ve ngawt kha chu an ni bik lo. Mi rethei, lo neia eizawng, ei chawp dapa rim taka thawktu ten an thawh rim rah an rawn mualpho pui ve na a nih kha. Khang sawhthing neitu patar leh nutar te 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 khan sawhthing loan an la ve a. A chi kg khat cheng sawmin an lei a, phur takin beiseina sang tak nen an han ching ve a. Hahthi kulin thlantui pawh hul hman lovin an thawk a, an thawhrim rah an seng chhun chu khati zawng kha a ni mai. Tlawm te te a hralhna te chu a awm ve a ni awm e, mahse an tha leh tui sen zawng zawng nen a inphu mawlh si lo. Tichuan khang an thawhrah an hmuh ve chhun hlimna thlentu tur emaw an lo tih ve te kha engmah lo a lo nih leh tak si ah chuan Beidawngin an indawm kun a, an sawhthing chhun vum thur bula thlam chhe te te ah khan lungchhe van kaiin mittui an hru a, an loan lo lak ve laklawh tawh chu rulh dan tur ngaihtuahin thlam nam thlak ah khan an thu a, an en ngai an en tlawk tlawk ringawt mai a ni. Thil tam tak tiama an vote rawn diltute kha khawiah nge an awm zawh tak an hre tawh lo va, an khawngaihna an rawn dil laia thil tha tak tak an rawn hrilh leh an intiamna te kha an rawn tihhlawhtlin mai te chu an la beisei rilru ve deuh thin a. Mahse, khang mite khan Lalthutthleng atangin an chalchang lai chu an rawn chhuk thlir a, Mi retheite tawrhna chuan an ngeng a chhun phak tawh lo tih hrilhtu nih chu keimah ang bawkin i duh bik ka ring lo. Beidawnga an rum tawh sa, beidawn leh zualna thu hrilhtu nih chu nu hnena fapa thih thu thlentu nih nen a chak awm loh lam a inang hial ta ve ang. Chu mi lungngai khawngaihthlak tak tak nang leh keiin kan pui a, kan hnem theih si loh. A pui theitu ten a na lam an chhawn tlat si te chu in rawn tlan pel zel ang a, kan khua chu in rawn thleng dawn tawh ang. Kawi hnih khat in rawn tlan leh ang a, sial suk chu in rawn hmu tawh ang tihah khan lungphun pakhat in hmu ang. Han bel chiang chhin teh, Mizoram zalenna sualtu Laldenga hriat rengna lung a nih kha. Khalai hmun vel kha khawhlui te pawh ang riauin i hre ve mai thei. A dik alawm. Hmanah chuan khalai kha PWD hmunpui i i chhut hmun a ni ve thin a. Mahse, chunglai hun chu mumang ram ang chauh a ni ta. Lak sakin kan awm a, pek let leh kan ni ta lo. Ui ngawih ngawih chungin kan thlir liam a. Kan mittui hian a ko kir zo tawh si lo. Tichuan in rawn kal ta zel a, Sialsuk khua chu in rawn hmu ta a. Mihrang Lalchanpuia'n, Aw Sialkhawpui, ka pianna hmun ka seilenna tlang liai luai tia a lo chawi ngei mai chuan a lo ep ta ut mai che a. Khawchunga tlang phul mawi em em mai inpharh chho duai mai khan i mit a la nghal hle in ka ring a, lungngai suh ka la fanpui dawn che alawm, khawchhung ka han fanpui phawt ang cheng a. A hmasa berin chhim lam kawt chhuah hmun chung tlang inpharh chhohna bul thut phul hmun nuam deuh maiah ka hruai ang che. Thlifim tamna a nih avangin i hah pawh a dam sawng sawngin ka ring. Helai hmun hi hman deuh kha chuan Agriculture Department in luahin in tha tak tak te pawh a ding ve thin a, mahse tunah chuan laksak kan lo ni leh zo ta. Hnathawktu awm ve dih diah thin te pawh hmuh tur an awm ta lo. Chu mai a ni lo, hmanah chuan P&E Department lam atangin JE te nen PWDEE te nen kan inchhung hnawk ve rup thin a. Mahse, zawi zawia rawk rai kan ni a, heti mai hi kan lo ni ta a, kan hrilh a hai em em a, kan lung a chhia a, kan rum tak meuh meuh thin a, tih theih kan nei si lo. A tawp nan, tlang thengthaw nuam deuh mai pakhatah ka hruai leh ang che ang a, chutah chuan meizuk te siamin kan thu chawl dawn nia. He tlang hi a lan dan ang ngawt a, tlang naran hi chu a ni lo asin. Zaikungpui Lalchanpuia lunglen tlang, Zofate rohlu hla tam tak pianna hmun a nih hi. Khawthlang lam kan hawi thlak chuan lui te tak te, a kam phul nuam em em mai kan hmu ang a, chu lui kam bul lawka hmun pakhat chu a ni kawhhmuh ka tum tak zawk che chu. Chulai hmun chu hmanah chuan Veti Quarter ni ve thinin Doctor leh staff dangte pawh kan nei ve thin a, tunah chuan doctor chu sawi loh a indinga pawh hmuh tur a awm tawh lo. Pek belh kan phu lo va nih pawhin kan neih ve sa ang zawng zawng pawh laksak kan ni zel hi chu na kan ti ve thin asin. Theih chu ni se kan chhuan tawlawl kan tawng chhan ve ber thin, kan hmun chung tlang te thleng pawh hian min sawn sak duh hial te kan ring rum rum thin a. Mahse, he tlang hi chuan min phatsan ve dawn lo va, nakumah emaw, kum sawm hnuah emaw, kum za hnuah pawh lo zin leh la, he tlang phul hring cham dup mai hi chuan a mawina hloh ve miah lovin a lo hmuak reng dawn che a. He tlang hi min thlamuantu kan neih ve chhun chu a ni ta mai a nih hi. Aw Sialkhawpui, hnuchhawn ram is thy name.